ole vaina kan clear ho tur chu hetiang lam chi hi ania Sunday chung chang kan soi don ani hetiang anga lo ti thin te pon angai thak dan bilo thiam sakula ho zong emo ka tianga thin rim zonga lak ngot kha fu ber thin lo ti kha milo riat sak don nia he video hi antai la aspi thi kan thre thiam ve ka ngatlan dan speed hi aturu khop mai mani tlan lo mani chawat lan lo na kong ko hetiang ul tak taka phei chuan khi kar khian kat zeu lo se chuan aribu ayang tin trailer khar tu hian a zo bokanga chuan kar hi chenual bokanga poitam taka thengle don tina ni helai camera lo la tu te kut thi entai la khi entai la tlan muang turin an ti ni stop turin an tinge tlan muang tu film khur turin an ti ni corner lak na tura son him lo om ti an lo hriat tir ve na ni ase angai to lem to lo ni na lang hei khai ateu fie kho mai han boy le se chon an boy dun fe don ti na ni tin thian ho ten lo ni to thina heng hi an boy thak thin khop maya atur tu te tan po hian tingai na hi wang tak te hi om ve thina niam uluk deuin chanchin thari lo ngai thla thin ta ila kar tluana accident theng hi chu kan mu deuh furanga social media lama mun thang a hian mizoram chola ji mangrenga accident te hi po sani deuh ngar thina abik takin Sunday hi lo entaila accident ni timai tiang accident thlen tam ni ber hi motor chuat lem ni berania accident thlen tam ni ber accident thun ve tela hi anna em zel mai boka boral hian om zia boka kanom zia boka hi asut kian dan hi a omin ka she a chu soi kan tum do ni voina hian zep mi lo in soi ta ila a huwa chon lo homai se hei chu Sunday hi lawless day tila kan soi so lom lo ve eng konga po eng thila po Sunday pathian ni kan ti hi lawless day ati thayang chu in khom kal tur hi veng tina hian han en taula in khom kong kal konga hian loading taula ni danga helmet an khum fer furna hian in khom kal tur helmet khum lawaron kal in mutewang photana chu nge chan traffic police duty anom lo wang om zia chu in khom tur pathian be tur pon danan bo che relo dan kan bo che relo tlatani khami an kal kong Sunday ya police duty anom lo tian hrian na hmona helmet khum lowa an tlan mai na khan lo duty le ta thut se man se ani soi fia re na savia wang thiam thun soi le na savia wang ka thiam lo ni atia pom mai an wang le via wang chu achianga kandil ru hi ni de ufur boka lawless day ani chu in khom kal tur meu tepon dan kan zom pe lo na ni ani mo pathian kan biak na tur ni ya po kan kal ko nga po dan bo che chungin kan kal ani phot chu chunglam khian eng tin tak nga yang mo ti chuan veng tina hian an kal kual ula khoi veng poni se Sunday a hian license nei lo driving license nei lo le kum tling lo lir thei khal an tam lor lakani an tam khopang kalkul ro no pang te pathum palia ron chuang te point mutawang chu kan soi thei ni lo ma se an thu ni chu ma se dan bo chian na ni a shem na po kan thia kum tling lo lir thei khal te driving license nei lo khal te tin helmet khum lo khal te po a shem na kan thia kan hre sa vek chu dan bo chian na ni lawless day in khom coronal tak ha in chu kan ti dan thin pakhatani accident lo tok taila motor lian te tam sia mi an tlan chak sia helmet khum lo kumtling lo khaltla ka sarkar in ala ngai lo ang chi te kha chuan accident te tok se boina lian thamzo kan tok don ti chiang reng ani tin wrong side atlan an tam em thina ni wrong side ti khan han tlan kol ula side la lo tak atlan to turin munwa lang in mu fo bokang a lo om em thina side theyang ber hian tlan ngar nga ya voi khat pok kanu nen hian Sunday ya khu ta kan zukal do na ka hruaya in khom bana zon kan tlana side theyang bera bangkil lama ka tlana ti chung chun ka side lama hian pakhat thiron tlan chuak nol mai hlawom du khop maya tervel te chu ni chu in hu ve fo karinga in ton ve fo karinga mun tam taka chu a thlenga ni te chuan accident hi Sunday hi la thleng tam lor lak kan ti ka abik takin na tak accident hi chu a chan chu kan film khur tok lo ani
kan phok lek kan ti don nge ngai na hi kan shelo kan ti don nge ni Sunday pathian ni a hian ngai na hi kan shelo renga han konga thol nuama lo zal nuam dewa kan sapatal ta thina ni chu chuan poina satak alo thlen ta thina midang tam tak har sana kan siama him taka phim khur taka khal tum te po natna te kan thlen thina har sana te kan siam ta thina boina tam taka lo thleng ta thina ni mun tam taka han kal tai la por taka au tur mu tur te hi ni dang a in Sunday a hian an tam lor lak boka tin lir thei khal chu shim hi a lo em thina ain thla nom dek mai ni mani kan soi tong deuh khan thian za hoin an kal khom dula engemaw deuh om se an mani jok pon wat tai trep se au turan tre tura kutin thak ron mai ten shele chuang mi lawa an khatam taka thleng thin ani in pu vekang in thevekang ka soi ngai lo hin in hriat vek karing tin hetiang chi hi kongpui in tlan siak ching khopui dai fem veng tlema dai fem dewa ti mai tiang abik takin ai zola chuan heta sai rang ro ta te phun chong kong chho vela tele hun dang awol beng ro ta te po niang chu hetianga in tlan siak vak ching ha kan tamani video kan mu kha chu lunglei lam thil ania khang video ho kha ka da khom Instagram le Facebook a hen kan da dona accident te po adu chuan in enanga in lo clear ho ve don nia te chuan in kan she thewanga ni cholni ma sa accident thleng ho zong ringot po han la kho mila atam mai ni heta bongko na te basin bas khal zuru bas khal tu zuru in lir theya nol tewa mishing te po nol telatin eta mona venga te po nu pai nun na luta kan chana poi tak zeta atlang puya khai khom nan chuan kan film khur tok lawani ni dang zong ai kan film khur lawa tin dan kan bo chena sa ma atlan dan tur phung the rules of road regulation kan bo chena sa boka chu chon accident tam zo khimin thlenani soi moi lawa min lo ngai sak lo ta ula monaveng lama accident te po bora ta te po wrong side in truck an tlan pelan tum na lama anin bar lut ti te ani le ze latin ta bas te po rui lo wang zurui wang ani le zela tin mundanga po kha video kan mu tu na in tlan sia kang chi te po khami apo khan accident an oma khang te po film khur lo wang an tlan chak over wang te zelani tin tam tak po adang om hetianga social media kan mu lo le kan share lo hen tam tak hi athlenga ni ti hi kan riat telangai bokane chu enge a solution eng kan ti kia nang kan ti chuan inzirti na hi kan uarangai ni ko ran te pon puan hun to khop mai bekina te hin puang le in khom tura lir thei ron keng te chuan helmet khum tur ti te hi puang ngamangu tan bo chachunga ron kal hi chu isim te ngu ti te hi puang angu abik takin aizol le chevela kongpui that tak na mun accident la tak na mun big tak phei hi chuan hi kan puan waranga yani ni danga po kan ti kan zom thei hi chu Sunday big pathian ni bi ka phei chuan kan zom nge hi atul ani achan chu safety helmet safety gear ang chi te hi police wanga khum kan ni lo ti hi kan hriat angai police wanga khum kan ni lo ke mani sahim na tur ke mani him na tur accident tok palila engtinge kan accident don engtinge kan tluk don ti kan reng lo or sam te kan ding mai lai pen rap sol wanga tlu thei kan ni lir theya bi ngat phejona sokhena duwa chu wangin kan tlu khun kan hrelo kan accident hun kan hredon lo chu wangin kan khal don ani chuan danin min phu tang nge kan khum reng hi atulani tin chol lia ni monilwa momani sai ta hian tlan rangila zu kan lo in pal ani pon over lo in midang te te buai zonga khosalowin ital tengu tin kan soile du pakhat khami tlar fo ang chi te abik takin phun chonga te wol beng rota te aizola chuan lung leilama te po khatiang kha mun anti na mun thin tam tak oma kong hi keima ani chawin kan mang lo ti hre tengu mi tam takin kong pui hian mang ve a nang ni film khur lo wang le in tlan chak du wanga tor hi kan du lo ti hi ka hril non le teng chu tor kan du lo nat kan du lo chu wangin thei topin kan film khur mi film khur tha le lai tal lo wa sutta lang chi hi chu chin to lo tha khom mai over tak takin an tlana lawom tak takin kong ko ya an tlan thina chung chuan midang an tipal fo ti hi kan munem to kan threnem to boka chu wangin hemi chung changa hianin
in du ni chuan tlan chak ro in du ni chuanin atlan na mun tur atlan ro mi dang kong man ve lo na muna tlan chak ro mi in kong an mang ve ti hi hre thar te u han hau cheu sela mi in han zil cheu sela athin rim zo kan tang zia thin hoin por tak takin in oma mi nan khap chewa in thin rima in tre tuara ami mal lang zong atlem zong phei chuanin a khap ngam chi hi an ningai lo rim rim heng howi chu wangin hemi konga hi chuan khotlang mi pui te kan tran rual anga yani kan in fui thar to na hetiang mi te do tur hian tran kan la ka ngai ni a chan chu tu lo tak tak mi dang nun na la theile mi dang poi khoi thei an nei ti hi kan hriat la tanga ya kan dim vak lo hian ngai ni ami malang zong khap ngot chen ni lo kan ti to kha a hoin tang rolila ma la ila ti chuan kan ti rem thein a rinom tin pathian ni ruina ni ya kan mang tlat mai te hi chu Christian kan ni nang po hian kan in en non hi awan ngai tak em ti hi ka soile duwa zu in lo ina kan lo ina ni pon rui tak hian enga ting kan khosaka a boina siam zong emo mi ta na har sana siam zong hen kan khosak fo thin ti hi in ngai to chenga o hei chu a Christian nun dan tur lo ve ria win ka sia state danga te zu zor na mun te zu zor lo na muna te hian hanen kwali la kholaya zu rui chunga lir thei khal te Mizoram ang hian an tam ngai lo ni tin kholaya rui te wak shim te po hi Mizoram ang hian mun danga hian Indiaram state danga hian an tam lem lo ani party na khoi la ya mo chuan ka shelo le ma se kholaya nan phunga hian mutur hian wang thin khop mai Mizoram a hi chuan a chhun pachanga po hian zu rui thlelop lo mutur hian om de oreng baya hei hi chu azia lo de ukati vai ho kan ngai ne pa kan nui so thin em ma mizo tam tak hi chuan heng te po hi kan thluk lo ta le in a hriata chuwangin in zir thara in en thari chu kan ngai tak me mewa abik takin Sunday accident ni le dan bo chiat ni kan mang na salutuk mai hi ke chuan a zia lo ka tia thalo ka tia pathian za lo na ni in ka hria a chuwangin film khur thei topin film khurila chuti chunga technical problem wange mo khatiang ang wanga accident thleng tum lo dewa accident thlengi chu thu ran lo nei te se azia lo poi tak zeta ma se chutiang ni lem lo film khur lo ora liau ti luina awanga accident ti mai tiang ti luina ngor chu ni big lo nga ma se over lutuka wangte uchuak lutuka lir thei khala wangte dan bo chiat na sat lutuka wanga lir thei khala accident ta te hi chu atam zo khi chu apum pel theya hei hi thleng lo tur hian ma kan la thei nei ti hi kan hriat tharangai tin nu le pa te pon kan fa te khosak dan phung kan kher lo ni mai thei hei hi inzil tamangu in hril hre tam tengu ke mani an mani chuan nuaman ti ni mai thei ma se mi dang tan har san nan siam theya mi dang tan boinan thlen thei ti hi kan hriat tela kan hril hriat tel mol hi anga ya bik takin ko ran te tin chung kwa te a khotla ang te wai meng te pon in zir ti na hi hei aina sa zo khian i bei tengu tin action te po ilangam tengu ti hi apoi mo ema karon soi chuak duwa Sunday hi accident wanga thi na thlen tamber nia hian mang to lo tengu hei hi chu ti kiam thei ni ti hi war takin karon soi do ni a